Hmun hrang hrang atanga INP Mizo Channel subscriber te leh ngaithlatu zawng zawng te in zain chibai kan buk a che u. INP thawktu ten network lamah harsatna kan tawk deuh a. Nimin piah lama thil thleng Myanmar News update kan tum pawh kan ti thei mai ta lova. Tin, Myanmar News a ni la la a tihchhuah hram kan tum thin pawh hi hetia network lam a that theih loh chhung hi chuan zing lama tihchhuah mai a ngai deuh dawn niin a lang a, in mi hriatthiamna kan an ngen hmasa cheu a. Nimin piah lama Myanmar ram chhung thil thleng ngaihnawm tak tak kan update thei ta lo kha pawi kan ti hle a ni. Nimin piah khan Makui lamah PDF 12 lai an boral a, Sakain region lamah chuan police 11 an boral ve thung a, chung te leh thil thleng langsar tam tak chu in lo hre vek tawh thu vang a. Tun tumah chuan Myanmar rama nimin lama thil thleng tlangpui, a tlangpui chauh kan an sawi zuat zuat ang a, a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Vawiin hi zirtawp ni June ni 24 a ni a, dam taka inawm kan beisei. Sakain Region, Kalemiu Township-a Natmyong khawdaia awm Terrorist Council sipaite chu kal chhuakin Heluk khawdaiah June ni 22 nimin piahtu khan CDF KKG te nen an inkap a, ralthuam lian an hmang ve ve a, an inkap nasa viau mai niin an sawi a. Terrorist Council sipai 10 aia tlem lo an thi a, hliam tuar an awm nual niin an sawi bawk. PDF lam atangin People's Army member pakhat, CNDF member pahnih leh Kalay PDF member pakhat an vaiin mi pali inhliam an tuar ve bawk. Tunlai hian Kalemeu leh a chhehvel hi a buai thar leh riau niin a lang a, mipui pawh an fimkhur hle a ngai ang. Kata Township lamah hian ABSDF te leh Kata Township PDF te, Kata District PDF Third Battalion te leh pawl hrang hrangin June ni 11 atanga ni 21 thleng ni 11 chhungin sipai an bei char char a, sipai 145 aia tlem lo chu an suat ngei niin Kata Township PDF te chuan an sawi. Tamu Township-a Panta khuaah nimin June ni 23 khan sipai leh Pyusawṭi tangkawp te leh Tamu PDF Fourth Battalion te leh Special Task Force te darkar li chhung zet an inkap leh a, sipai leh Pyusawṭi lam an vaiin mi pariat an thi a, midang 15 inhliam an tuar niin Tamu PDF ten Nimin khan an sawi a, chawhnu lam khan thu chiang zawk an sawi thei leh a ni mai thei a, sipai leh Pyusawṭhi hi mi 25 an thi niin Tamu PDF Third Battalion ten an sawi leh a ni. Panta khua hi Tamu Township-ah chuan Pyusawṭhi pawl chakna a ni ve a, sipai ho pawhin awmhmun khuar nan an hmang rim hle a ni. Salenchi khawpuia Police Station chu June ni 23 zan hmasa zing lam dar hnih leh chanve khan PDF ten 120 millimeter bomb in an kap a, kem an kap fuh chiang hle niin an sawi a, sipai panga aia tlem lo chu an thi hrim hrim turah an ngai niin an sawi. A chiang lo naah thil rinawm tak chu a ni ve tho mai. Salinchi Township, Yi-U Township leh Khin-U Township lamah pawh hian ralthuam lian chelekin terrorist lam hian khawhal leh mi man tih ang hi an ching chho zel. June ni 23 nimin chhun lai vel khan Salinchi Township-ah dar laih chhuahna China company Wanpong project bul hnai velah Terrorist te chuan ralthuam lian telin silai an kap nasa hle a, in thenkhat an hal leh bawk a, chulai vela la ral tlan lo te pawh an tlan belh leh a ni. Hemi hma June ni 23 zing lam dar khat vel pawh khan Yiu Township Mumit lui chuan chung lama awm terrorist sipai ten ralthuam lian an kah avangin Muta khawmi puitling pahnih leh naupang pakhatin hliam an lo tuar tawh bawk. Nimin tuk ti ila zing lam dar thum vel khan Khin-U Township-ah Ba-U khuaah terrorist te an lut bawk a. Nimin piah a PDF te nena an indona hmun Kantit khua atanga hla lo teah Pawl kaw zirlai mawnglumin an tih a ruang chu nimin khan an chhar leh bawk. Nimina Bau khua an luh khan civil mi 30 vel tlan chhuak remchang thei lova an awm thu an sawi a, an man a an thah leh mai mai a hlauhawm hle a ni. Yinmapin lamah hian June ni 17 khan Yinmapin Local pdf ten sipai 20 vel an hmachhawn a, bomb an chelek deuh ber a. Captain telin sipai panga an lo dah tha ve tawh bawk. Hei hi nimin lam khan media lama an sawi thei ve leh chauh a ni. Makui Region Pau Township chhim lamah chuan June ni 16 atanga ni 23 nimin thleng khan sipai an hrang hle reng a, he lamah hian sipai za emaw vel an vei vak reng niin an sawi a. Chung ho chuan Kinmah khawmi mi 30 vel an man nia sawi a ni. Khaw chhunga civil mite vawk leh ar an hmuh ang ang an ei mai zel a, in an rawk deuh zel bawk a. Tin, Yipia khuaah pawh June ni 20 khan mipa tleirawl pakhat chu pdf a ni tiin an man mai a. June ni 21 khan Paletwa lam atanga khualzin pakhat pawh pdf a ni tiin an man leh mai bawk. Pau Township chhim lama thingtlang khawriat vel atangin mi 10,000 chuang an raltlan mek a ni. Makui Region, Chau Township-a Sutat khuaah pawh nimin khan sipai an lut a, khua an rawk a, mi man an nei niin an sawi bawk. Makui Region hi a region puma han sawi chuan Myaing Township-ah 2000 vel, Pau Township-ah 2000 vel tho, Pakhuku Township-ah 9000 vel, Yisachu Township-ah 7000 chuang, Seikphyu Township-ah 6000 chuang vel raltlanin an awm mek a, Ei leh in tawmhulna tur an mamawh hle a ni. Data for Myanmar lamin an sawi dan chuan Makui region-ah hian May thla chhung khan chenna in 124 a kang ral tawh a, June thla data hi a la sawi theih loh deuh a ni. Mandalay Region, Wenduin Township, Chuatkan khawchhuah lama Vety Department-a thawk Min Khain U an tih chu June ni 22 chhun lai vel khan Wenduin Township Revolution Force, WTRF, ten an kap hlum a. Tlai dar thum velah chuan a ruang la tura kal sipai paruk chuanna motor pakhat chu Zuaiti khawbul lawkah an lo bawm leh a, chu pawh chu an ti fuh hle aniang. Sipaite chu an parukin an thi ta vek niin an sawi. Nimin piah June ni 22 khan Pi Suh Kyi chu Naypyidaw lama tan inah an phur ta a. Nimin June ni 23 khan tan inah Special Court an dinah a inlan leh ta. Ram himna ti der thawng thei thil tia an puhna thuah nimin khan court hmaah a ding leh a ni. An chanchin hi chiang takin media lam pawhin an la sawi hlei thei lo va, nakin lawkah thu chiang a awm leh mai turah a ngai ang. Myanmar Democratic activist Aung San Suu Kyi chu tun hmaa house arrest anga dah mai mai tawh lo turin leh tan in a khung a ni a, politics khawvela a zuan luh theih tawh loh nan an theih dan dan a ti turin mi Nawnghlana chuan thu a pe niin Khitit media chuan a sawi. Nimin lam khan eiruk thubuai case ah court hma inlan leh tur a tih a ni a, tunah hian sipai lamin a awmna pawh an sawn leh tawh ni awm tak a nia. Rorelna hun a tawpa court in thutlukna a siam hunah pawh tan in a dah reng turin Minawnghlana chuan thu a pe niin a sawi a ni. Tun hma ai khan Suh Kyi chungah hian an sual sawt ta viau mai niin a lang a, nakinah ram chhung thuneihna kal zel dan turah Sipai Council hian thuneihna ken kawh zel a tum ni awm taka a lan thu Sipai lal luluk te awm dan hre phak deuh chuan an sawi niin kan thulakna chuan a sawi bawk a. Hetianga thil an tih avang hian Human Rights lam atanga Myanmar palai Tom Andrews pawh hian a ring thei tawh ngang lo va niang. Sipaiin inthlanna thianghlim leh fel kan nei ang an tih pawh hi nuih ti za mai mai a ni. Anmahni dinhmun sawh ngheh an tumna mai mai a ni. Tuman lo awih duh tawh suh u, a ti hial a ni. Malaysia khawpui Kuala Lumpur-a awm mek Tom Andrew chuan Sipai Council hian thuneihna an pawng lak atang reng khan official sorkar ni zawka Ram dangin an ngaih theih nan hma a la ve reng a, 2023 ah inthlanna thianghlim kan nei ang te an ti leh a. Chutiang leh tuna opposition lam an man leh an thah te hi a inmil thei thlawt lo, a ti bawk. ASEAN lam pawh lehkha phek maia thutlukna siam lova A taka thawk chhuaktu ni turin Tom Andrews hian a ngen bawk a ni. Cambodia rama ASEAN Defence Minister te inhmuhkhawmna chungchang telin Myanmar News tihchhuah kan tum. Network that lo avangin kan tichhuak thei ta lo kha a pawi viau mai a. June ni 22 ah Cambodia rama ASEAN Defence Minister te inhmuhkhawmna an meeting zawhah Japan Defence Minister Nobuo Kishi-a'n palai te a kawm ve leh tum chuan Myanmar palai Sipai Council Defence Minister Mya Tun Oo chu warning pein civil mite chunga sipai nunrawnna zawng zawng hi a rang thei ang berin in ti tawp tur a ni, a ti. Nobuo Kishi chuan sipai nunrawnna a tawp lo a nih chuan Japan rama sipai training an kal fo pawh tih tawp a ngaih mai tur thu a sawi a. Hmana kan sawi tawh ang khan Myanmar sipaite hi Japan-ah training an nei fo a ni. Marawh chu heti ringawt a tih hian awmzia nei angem? Human Rights Watch-a Asia Division-a an Program Officer Tapei Kasai chuan a aw i vak lo aniang ti hian a sawi a. Japan hian Myanmar mipuite au aw hi a ngaithla tih hi chu hnial rual a ni lo va. Mahse sipai lalte hi an rama training a tih tawp sak lo va. An tih zel tho chuan hetia tawngka ringawt hi chu awmzia awm tak tak chuang lo vang, a ti. Tin, Japan-a va train te hi tunlai sipai sualnaah hian direct takin tel lo mah se, training an pe hi Myanmar Sipai Council tih chakna a ni tawh hrim hrim a, training na tel tir loh bak kawng dang a awm tawh chuang lo, a ti bawk. Kan hnung May thla Human Rights Watch leh Justice for Myanmar tangkawpin data an tihchhuah a lan dan chuan Japan rama sipai training a va tel te zingah sual tak tak an awm tih hriat a ni a, Thlawhna hmanga civil mite awmna bomb thintute zingah pawh an tel ngei tih hriat a ni. Chuvangin, mi singli leh sang sarih zet hming sign telin Japan sorkarah Myanmar sipaite training na an tel tir thin ti tawp tura ngenna an lo nei tawh nghe nghe a ni. June ni 22 nimin piah khan Myanmar ram chhung hmun hrang hrangah Terrorist Council sipai 120 an thi niin Khetiat Media chuan report hrang hrang atangin a sawi a, indona field-ah chuan hei ai hian an tam te pawh ni mai thei a ti bawk a. NUG lam hian engtin ngen sawi kan hre chiah lova, nimin piah lam kha chu sipai thi hi an tam deuh chu nih dawn hi. Awle kha ti zawng kha tun tuma Myanmar lam chanchin update kan an siam zuai theih chu nia, ngaithlatu zawng zawng te a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak avangin inchungah kan lawm e.